Oleh, si bay levek ule, iudai sa teacher module, aron hong thar le ta ni kum khan video kan siam to YouTube pa khana la om tho ngai thei amaro chu portal hin update ve wangin tlema handang lam hlek hlek ang chi te kha a om ve chu wang chen video kan siam thar le don ani chuan a thupui kan lu tak tak ma in thuma toite han nei ka du ma sa jok pakhat na chuan ka hemi portal kan ti database portal kan ti ang chi a hian guide kan siam hian thil pakhat ti tur kan soya thil pakhat ti tur kan soi hian kai noi tam taka nei thina ni thil dang guide kan ti vel ang nen hen ang chi alo dewa database chu thil pakhat izuk thun don hian he tilaya mun shana kai noi aneya mun shandanga kai noi anei thina khawang khan trend khat chuan comment lama te po soi kwal thui theilu tuk te po min tia soi kwal thui angai na chen hi om ve ni mi trend khat chuan ati lai tur te he te kan zuk soi fe hian he tilai kai noi tu thei tur akha kan hre thei mai ta maro chu khatiang hre thei lo kha atam zo ki kan ni chuwang chuan akai noi om thei te thil dang akai noi hemi ti tur hian he tilai mi hi chu te ti chu ngaya he tilai mi chu te ti chu ngai ti ta kan soi tel thina khalaya kha kan lo ni hre thiam khan kan lo ning de hlek ani chuan lo hre thiam mi la lo skip mai ta ila a thaw me chu pakhat na ni ta se panina chuan kan thil soi video ka gai ta kan thil soi hi kan ngai thla chiang lo thin alem hetilai a khoi dan alem langa hian kan rilru duai kan pema ma chuwang chuan tuna kan soi tak chia akai noi om hetilai mi chut chuan ani lo chuan hetilai hi theilo hetilai chu tianga om lo chuan tilai hi theilo ti kan soi thina hi kan hrelowa kan ti theilo khan zo na kan zot le thin video kan soi vek to hi chuwang chuan kan video kan soi hi ngai thla uluk ram ramila ngai thla chiangila akai noi om thei database a chuan ka soyang khan in kai noi tam tak om thina wang hian chu kan ngai thla uluk ram ram don ya alem np alampanga chuan teacher module kan lut deuh ngal top mai anga enga mo soi pen ngai tangte a omani chuan kan soi le tho tur ngai taila kan in log in ta masabera chuan hetilai note alo oma notice soi version primila uluk taka pakhat na hi chuan uluk taka detail teacher detail existing detail hi da turani chu kan hredon nia panina chuan ipman zo a i log out don nia ti kha alo ni ta ni chuan hetila hian block oblique district mis detail oma go hen kalta ula tila hen in district a in contact tur an phone number te kating khan ron omani in district thawa khan BRC lampang alo contact te u kan in ti thina BRC contact na tur po hrelo te kan om thina kha heting lai tang hen en the ni chuan hei hi kan khoi tur tak chu ni kan lut ngal thorang kan go topang chuan hei hi lo lang ta ama sabera chuan hetela hian map a oma mo HOS head of hemi anglo hi head of school hi oma map hi la map lo chuan map ula heitila hian within the school from the school ti oma ti han ti ula headmaster te kha om chuan tira acting head in nei chuan in da boka ngain update anga kha HOS hi in map ve donia chuan adota chuan heitila hian regular teaching staff exact ngei nei mo non regular teaching staff exact ngei nei aron lang ta ni hei hi tuna han ti maila udai sa in nei sa ni ke ni han zirtir tu pakua kan nei sa ta chuan SDMS kan ti ang khan ama sabera no pang omsa kan khoi fela adota kan import thin chu tiang chuan teacher apo hen khoi taila masabera chuan teacher omsa hi anla omrengem anla an chuak to MT vel kan khoi masaberang ain to dani na masabera chuan teacher omsa om tharte mo engeni chuatir ngai te lak lu ngai te khatiang kha kan sei masaberang chuan hei tila hen paruk le pathum cha pakoni ta tila hen total om ta total zone hen 9 na oma complete incomplete om lova complete vekania hemi 9 kan click hian teacher list ron lang mai don ni chutiang chin non teaching staff kan nei chuan hetila hen an omanga an number click hin ron lang mai don bokani chuan 9 kan click anga tian teacher list ron lang don ani
nikuma mi vek nikuma khan in lo nikuma incomplete vek to ho dik anga in submit vek to ho wakhan ni heng ho wa hi chu wang chuan an detail vel hi chu en lutuk ngai lovin tuna chuan mo a drop ngai an om chuan ma sebera in drop photang mo drop teacher kha kan ti ma seberang chumi drop teacher kan ti don chuan hen ulan minga lang veka mo an ming zon khan he ti lampanga ding lampanga hian left school a omani mo left school a om left school hian click taila left school hian click taila he dialog box hi ron langani achunga hian teacher detail ron langa a hnuaiah hian reason mo staff to drop box ania reason ron langta engwangin nge chua due to retirement ni chuan retire chuan transfer ni chuan transfer mo left job mo abik takin left job kan tiang chi hi chu private school a bang kan tiang chi kha chuan wrong imported or restore mo ani lo zok i lo lak lu te po khani thei hi tu na tan chau ni lovin nakina tan po ni i lo import ta a import sol ta khatianga tan khan due to that mo thi awanga bang wrong inserted duplicate mo duplicate data hi om ve thei ni in chu inactive a azukom ta a chuan tu na ka kan soi lok ka soi ang lo le lok nga injector tu kha alo thi chuan hemi due to that in than hian dropbox a inactive a kalang achung ho zong hi chu hei dropbox active entita active om je chu dropbox a omanga lak lu le ngal mai thei dropbox inactive ani chuan dropbox a inactive a om chuan lak lu mai thei to lo turang si khani chuan hnuai che po hi wrongly inserted oblique duplicate zirtir tu ilo eta a abik takin ilo eta a kha zirtir tu kha lo om to sia inzuk muchuak le sia khatiang ang chi kha dropbox a wrong inserted amo duplicate om non ang chi kha khatiang khan da tu ne chuan due to promotion ani chuan inzirtir tu kha lo promote ta alo promotion alo mu a school atangin abik takin middle school teacher te SDO aten kai sanga high school teacher te DO aten kai sang khatiang ang chi ni kha chuan hemi school udai sa hian a om ve kher kha rem to lo the chu wang chuan dropbox a promotion awangin in da chuaka khang ho kha dropbox a kan da na tur achan a reason om theite ni ta uluk tewin hei kan thlanganga chuan kan thlan zo huna ta hen reason hi kan siak lenga reason remarks kan siak lenga remarks hi chu remarks kha nge zia tur ti te kan in zot le nul thina remarks hi chon in du ziak ro in du ti meila hemi relate ang chi hi zia sual om theilo mo zia sual tak tak kha om theilo mara chu all India central lampang thilani bang English ka chon ziak ram ram mela Hindi te pawh kan zia thei kha poilo tura ngai taila a tho me chuan chumi zo chon left school kan tianga kha zirtir tu kha dropbox a kan da mayang chuan hetila hian dashboard a oma dashboard kan ti chuan hetilai a masaber na china kan lu na kha kan lu tanga maro chu staff li sa kan lu ngal du chuan ta tang kan lu thei bok ti khan li saron lang le chuan ti khan teacher drop dan kan lo soi le ta a apat ni le na chuan zirtir tu et tur mo et tur kan nei chuan et dan kan soi le lokang et tur amaro chu et tur kan ti hian zirtir tu et tur hi an tam lutuk don lova zirtir tu hi an om sa de unwal don ta abikin private a chuan in nei mai thei private a chuan an omang achan chu private a chuan transfer le tivel kha om lo bang chu bang to patharan lak chuan a thar top an la a mar chu private school pon a thar top in la moin ti po kha school danga lo tho to chuan iu dai sain om mai thei nia chu wang chuan a et tura khan kan film khuranga la thok ngai mi alo iu dai sa pol enter mi alo kha et turani chumi et don chuan et na tur hi me na tur chi sang sang oma he tila hian et teaching staff oma mo li satanga kan endian et teaching staff oma chuan dashboard a henkal teila dashboard ren headline et teaching staff om boka kha a thei a man thei ve ven hetang et teaching staff in ti le ali satanga in ena hetlaya et teaching staff in ti kha ai nak ve ve chuan et teaching staff a kan han lu tanga fill up tur lo om ta ni mo fill up vekanga hei chu ka soi thui lowang engani fill up tur ho hi kan fill up vek ngai tila hian question mark zone hen mouse hian da taila ti hian alo om sa vek mai ni hei hi hetlai bi kan soi du chu state code of state ut if available ti ta hei hi heta hian in du chuan vsk ya in vsk ya in teacher code khain manga
oh chu kan settle do nia chuan category ti zong heng hui chu fill up thiam vek tura ngai la mar chu fill up uluk ula a then hi chu nakina nangma ni thlak thei to don lo ni abik takin ming te hi nakina other verification ne nin ti don khan other mi ang chia in zia lo chuan other verification kha in ti thei lawang chuan ming hi je uluk tur adang pon vek thove chuan kha et dan chuan me ka soi thui lu tuk lowanga chan chu han et mai tur kan nei lova chuwang chuan han ti chin vel kha rem chang chi lova chuwang chuan kan et lowanga form in fill up anga safe next in tenga apia tem ti tur lo om lenga chu nakina eng lowa kan soi tel thowang teacher profile a kan soi tel thowang chuan kha et dan chu alo ni le ta a pathum lena chuan import mo import poi ka soi thui lu tuk don lova enge ni student import tenen khan adang lab na lu tuk om lova chu import hi import staff an kan kal le don ani headline import oma chuan dashboard a khan headline import staff om le bok ta kha du zok a man the ni import staff han lu taila ma se ber chuan national code hi kan nei angai izir tir tu zulak lu tu rakha a national code le a date of birth shiat nge angai chumi tel lo chuan ila lu thei lawang SDMS a no panga pen le date of birth kan tiang deuh khan an teachers code in thunanga date of birth in thunanga chuan in go anga information ron langang chuan hetilang get national code om vele tani teacher SDMS a pen and date of birth kan tiang deuh khan heta hen enge kan man thei ka ti kan enanga get national code kan click anga adar le an date of birth mangin an national code hi kan zuk vele theini chu zitir tu adar le zitir tu national code kha ishiat mai lo chuan kha zirtir tu kha izuk zong ta a ishiat an mani po khanan lo shiat mai lova om to nia in shiat chuan adar number le date of birth tangin chu izuk zong theini chuan ta hian kanin en chin shima ke ma hi kan go anga tilahen teacher is inactive teacher is active in another school ala active ani an la drop low mo is it tir tu du kha an la drop low chuan ti hian om don ta chuan khoi ange khoi school ange om kan ti chuan he tila hi mo you guys got le school name hetla hen om khatiang khan import hi chu ka soi thui wak don lawa achan chu SDMS tenen khan ain andeu enge ain relay akal phunga khain anawangi ka soi thui wak lawang tiang khan a import thei chu in import anga import date ang chi vel te po kha aron om don ani kha chu in en chopanga in thathiam mai turanga yang atot le chuan drop kan soi to a add kan soi to a import kan soi to a detail update kan soyang detail update lisa kan han lut le a headline hian kan eng lawanga keima hi kan tiang siang sa tur hi headline hian hei ke mani ta a hei tila hi profile headline hi apia hi incomplete ti nia mo hei complete anga ya headline hian kan lu ma kan soi du chu profile tam tak hi chu in dang lam lo a omani mo dang lam lo chu wang chuan a dang lam ho chau chu ti mai tur ani general profile train kan chanang general profile kan lu tanga hei hi thima om de unwal dona chan chu information a om de unwal wangin masabera minga oma tikhan inan enanga hei hetilai po hi state code hei state code ani ta hei VSK a ka state code committee ms vela kain login nakha kata ani hindu chonin da ve thei chuan ti hian hei khoi thei lo om nola date of birth khoi dang lam thei lo ani mo male and female te po a khoi dang lam thei lo ani hei hi inti dang lam du chuan nakina BRC in en lawan neyang access an neyang chumi huna chuan BRC in khoi dang lam theyang in khoi dang lam tir theyang atu lani chuan chuan te hian en anga adik le dik lo mo date of joining service ti te po hei inti dang lam thei lo chuan hei hi kan zota a mo kan zota ati tang ka tanang apak information zong hi chu ka soi lawang tilan next so oma next ti rongo chuan he page hi is save ton lova update tiang update tu zong i update vek nuwa mo hetila hian thil thar om theinia etinana
nget lo tanga lo nget thar ta te tin BA lo pass tharte mo MA lo pass tharte mo khatiang chi te kan om chuan tilai hian da angai don tin mobile number te po update om chuan email te po update the chuan update turang kan ti chuan ho kan update anga chuan annexa tian amai rong kal nga lang annex poi chuan thil dang lam wa ka om lova chuta chuan thil pakhat kan soi peng lo hai national code TP 815 na hi ka national code ani ta hemi national code hi udai strang chau na nei theita udai sa inin e che kan national code in nei ta he national code hi VSK lama khan inva update ve don ne in national code in vain thun ve don ne teacher modification atang khan chu kan soi peng zo kan ni chu chuan type of teacher te classes to te appointment level te heti ho hi dang lama om the ni ke po tu na hena dang lama adang lam hi kan thla ka nga heta hi chuan appointed for subject teacher primary kan ne primary a chuan appoint b ka kan nei lo ta all subject khani top maya middle te chuan appointed b te ma high school a be pe chuan a b ka om to thina kha kan hri anga chuan appointed chuan kha appointed subject ka chuan ani ta chuan main subject to ta hen enge subject sir tambera kha primary mo middle chu tila hian in subject in thlanga main kha chu a hran khanin nei to kherlo mai thenin lo pon in thlang kop thei bok chuan tila hian nikuma mathematics kala thina kumina chuan mizo min lak tir to wangin regional language katima yanga chuan main subject to trua chuan mizo ba ka hian additional subject kan ti ang chi khakala chu hetila hian khatiang ho kha omve mai lo wangin adar sa kain da mayang chuan hetila hian subject kha subject li te in lo la ni chuan aleng lo a om chuan azwal pui pathum chau khain da mayang chu in thlang thiam ve tur anga yang khatiang kha chu whether the teacher is deputed in the school from other school he zirtir tu hi schoola deputed ni in ni chuan yes ni lo chuan no whether teacher is teaching at school as guest contract deputation mo guest teacher kan tiang chi te contractual deputation kan tiang chi kha in ni chuan yes no chuan in update leang next kan kal leang chuan hetilai hi chuan train chungchang vela lo ni le ta train and other detail mo hei chuan ta chuan train CWSN tana training in to MT ne kala nei lo no nia training in computer train in computer for use in teaching mo yes or no ni le maya train receive hian engani kumkalta khan kumkalta tu na kalta khan eng nge receive training in idon akhai enanga mo tila hian chi sang oma pakhat pa ka thlan thei lova I training nual mai thei mara chuta khan atha per tura ingai kha I thlang don ani tilai po hian ke po ka training hi ka nei nual maya khoi ber hinge ka thlanang ka tia ICT skill hi cyber security le ngani AI chungchang han training kan ne hi ke po ka thlang ma yang thil dang po om thoma se alar lo de berang ti ma yang so ne tila hian training needs om le ta ni enge training mamo in ti kha training mamo in ti kha ta hian fill up don ni ta hian zirtir tu udais in charge ten kan in fill up sak mai thina etila hian anma ani te po in so ve hi tha lo du lo ti sak lovin training mamo nia anin hriat te kha heim te hi mangtangkai sarkar lampang he sarkar te mela how to te lampang hen mangtangkai thiam se chu subject knowledge training mamo te tiang hian data hen nei vek the ICT skill ka mamo ti chon li sa ai tel theyang tiang khan training te ko nan te pon la mangchun zom zel thei tura te po ngai te la chu wang chon an diktak ti la lo mangtangkai lu tuk lo ni pon kha chu em pon ni ro se tuna hian ke chu mamo nia kan share de chu leadership and management skill hi kan du dewa ti khan kan thlang mai anga chona dot le hian ni start training in nei nei chuan nei lo chuan nei lo chuan hei hi working day spent on non teaching assignment kan ti hi kan soi to thawa ti lai po hian non teaching assignment kan ti chu training ate kan kala mo he ICT skill kan ti te po ani ataka chuan school kai noi tel vek thawani leadership kan ti che training kan pu tam taka hi ngani teaching assignment chungchang ani non teaching assignment kan han ti chu abik takin athok thokin soitela election kan nei don election training kan tiang chi te
in zirtir tu zinga BLO an lo om ta BLO training kan tiang chi te khatiang ang zirna kai noi ni lo mo khatiang ang chi kha training kan nei chuan khang ha kan ziak don ani chuan antenna na disaster chungchang te ilo training ta disaster te chu sikula te pokanin zirtir le thina disaster management chungchang chu khang te kha chu teaching assignment anga ngai tur ni a abik takin election related hi ani de vek o me chuan keima bika hi chuan nikum chung khan election ha khan voi ni ngot ka training hi nikum masa po khan voi li ka ne nikum chung po khan voi li ka ne ya training register kan vong veka chuta chuan kanin en me thina in vong lo ni chuan ngai to le tanga eng tik nge khateng training in nei kha in zia kang chuan tila hian language in which teacher is having working knowledge eng ngei zirtir thei ti khani mai ta hian English le mizo ka zirtir theya kha ka thlang mai nga pathum na hi thlan turom to la Hindi te chu ka thiam lo chu wang chuan ka thlang lo mai ang ti khan pani ka thlang mai ang chuan tila hi share le la training safety security audit of school for ensuring child safety hi ka training to a chu ka yes maya hi chu in share nga ka share fek lo mai ang chuan he tila hian at nanung ber kan soitel du chu whether teacher is seated or ested seated kan ti chu central teacher eligibility test ti khani mai ta ested kan ti chu state teacher eligibility test khani ta MTET kan ti chi khani ta i qualified chuan yes itianga if yes year of qualifying vele ta ni i qualify chuan akum ida tel nge ngai chu kan shedon ania chuan atop bera chuan whether capable of handling digital service and VC application mo hi digital device kan ti hi chu phone te po nia laptop te po smartphone te po projector engkim khatiang khani zirna atana man thei tura I man thiam chuan man thei tura I man thiam han ti maila hetianga hian ngai danin ang lo du khop me kan soizaw hretanga in ngai da nin thutluk nei siam do nia no pang en thei turin YouTube kan play thiama mo YouTube kan play thiama kha engani handling thei anga kan in ngai ni chuan adike yes in timayang amaro chu thil om vele thei chu thil om sa ni lo mo thil om sa ni lo no pang te ta na izuk pot sai thiam hemi digital device kan ti antenna na no pang te zirna turin presentation isiam thiamem mo presentation kha no pang thil om sa ni lo hetilai mi thil siam sa play ringot ni lo nangma khan I provide ve theyem mo antenna na an en tur biak lewin izirlai te en tur biak lewin video isiama khang te kha I play ani chuan kha chu nangma ku chu kanita khamiti thei tur khan itlingem mo yes or no chuta chon ngai danin siam do nia ka soyang khan YouTube hetilai omsa I hai chuka I play sak mai thei ni kha chuan kha hemi data handling kan ti sorry whether capable of handling device digital device khan hei anga in ngai dik anga in ngai ni chon India nga amaro chu kha hei chu dik chelo omsa play ringot te chu money handling pon il henem inti ni chon mani siam chu ngei kha hei hi adik zo kang inti ni chon yes or no khan khalai khan decision in siam donia chuan tikhan ka update zowa chuan update ka tianga tikhan he tilaya hian hei keima biki ka complete ta ni khatiang khan zirtir tu zong kha incomplete le vek don ani hova kha mo chu teacher profile chu ni deuh mai ta masabera chuan ka drop tur ho kan drop photanga thil pakhat chu in drop don hian general profile hi update photangai in ka hria chuwang chuan general profile in update photangai chuan in chhuwa tir turma ani se general profile hi hemi b ka hi in update photanga chuan in left tir don ania chuan adota add dan kan soya adot le import dan kan soi le adot le profile update dan kan soya khang hova kha hetilai tanga ti thei chu ani tlang puita chuan hetilaya hian thil
non teaching staff hi chu an chuan non teaching staff po kha an profile te et ngai te in tianga kha chu teaching staff he tanglam lowa hetla hian number of teaching staff required ti hi omani mo hi a mai na omem ka hret chi alova a hlui thalak en tu kha nei chi to lova chuan click here han tila han click taila tila hian number of teaching staff required ti omani hi requirement in nei chuan mo hi in deal thei ni om takani hi pre primary oma ke ni chuan primary anita a pre primary le pre primary ta pre primary a hian entina na tuna samagra tang chuan foundational stage helper kan tita a fs helper kan tita a kha khamiron peta a khatiang ni lo ECCE amo preschool nei si zirtir tu abik takin sarkar school bika zirtir tu an ron pek ve si lo ho tang kha jan preschool a khan requirement kha in nei thei mai thei ni ni da te po da chin to pula enge effective ani donem ka shelo tin pakhata he primary amo middle amo high school amo po ni ta se hemi teacher additional requirement hi norm sa oma an norm sa ngain chu ta in nei thei chuan in nei thei zat in siam donia mo norm sa khan PTR kan ti te oma tin primary chuan PTR hi ani de uvek maya subject wise ani lo wangin middle ero chuan subject wise te a om ta a chuba ka chuan PTR te po om thowa high school bi ka phei chuan subject sang subject wise ve khani to zirti tu kha om dol ma ula English teacher in nei meo lo kha chuan English teacher tu rakha tila hian requirement in siam ve the ni ome hi engtin nge effective ang ti lampang chu ka shalowa maro chu required teacher requirement khain siam the ni chu ke ni chuan tundit muna chuan kan bamo lo pre primary hian FS helper kan neya a primary pa nga hian tuna hian kan PTR people teacher ratio hi 18 vel bor ni a chuwang chuan angai lo ani chuan he tilam panga hian import staff oma chuan tila hian kan soi le tura chu kan share ta na poimo tura kan ngai te wa chu staff global search vele tani mo zirtir tu zonna SDMS apo global search om kha envele shrimila ten state thantura oma staff a hian ngani at least 3 character zitir tu ming indu lai lai kha ta mizoram kan tianga ta hian tianga te kan search sinange hey ki ma lang le ta ko mai khatiang khan zitir tu kha injuk search theini mo an national code te khami su khretu khan an date of birth te tila khan in sa to in shreto a an national code te amo an ming te izuk riat lo kha chuan an ming te nena izuk en kop du kha chan ti khan global search mang khan zitir tu izong ve theini in zitir tu thar khan engani a teacher code a national code te lo hriat tlat lo kha chuan hetrang hian in ti thea chuan china kan soita kang khan import tang po khan in zong tei bokani chuan tila hian view inactive oblique drop staff hi soi vele hrimila toitein dropbox a zirtir tu om mo izuk en theni het masabera chuan option number 1 chuan udice code atangin mo udice code atangin kan school udice code hi udice code kan enanga hi a omani mase hetila he reason for inactive mo inactive ani ta dropbox ni lovin dropbox le inactive fi share chan tur ania dropbox ho chuni na chung in active le inactive fi share pol lo tur hi ama kan lo ti sual to ni a kan lo da double hang pa inactive kan da wrongly inserted duplicate kan tia etiang hian an omani ke mani chon dropbox a tuma kan dropbox antime dropbox chu ni thota amaro chu active school dangin unlock lu thei kha tuma an lovani chuan tila hian national code mangin zirtir tu zong theya chuan tila hian state district entinana Mizoram lo thlang taila tila hian aizol na chin khan ka en thuak to a ai box chunga hian sumsui PS2 a hian kan go anga tila zirtir tu pahni an omani mo zirtir tu pahni chu an ming te chu tilang lo ma he tila hian dropbox an omani mo active in emite lak lu thei reng enga tingen active chan kan chon due to school close he school hian close to ani melani mo school hian close to ani mela chuan
amar chu ti hen Dropbox an lom reng me ni he mi te nge chan ka hrelo wanga an ma ni hi an la dama an la thoka ni si chuan u dai sa hian khoi school ama nom don lo tin ani chu chu wang chuan mi te po hi en in zir tu te lo ni hlau chuan in import dei thei don ani kha Dropbox en da chu ni ta chuan thirai bul le hian list of inactive deleted stuff hei hi deleted inactive deleted stuff in school delete to mo hei hi ke ni hi tam riau maya enga tinge chan nga ti chuan kan hriat thiam the tur chuan hei hi ti ming kan lo zia dik lo te kan inactive kan da tak mo delete mai thei to si lo inactive kan da tak ho te khan ni atira tinba ka atira zitir tu hi hetia schoolina online kan thun ma hian BRC vela kan pek angang te ka dan lo thuna kan pek na form kan pek a khan zia dik lo te kan lo la ne kha tiang dik lo tam taka kha a oma wangin adik lo siam that teu ai kha chuan inactive kan da me a tharin kan add le kha wa khan kan school a hian inactive kan tam ani khala kha chana kha kan soi fi ve rim mani chu adat le ti line view active employee staff 2024-25 hetila hian i lo ilo khoi dang lam nual to po khan tila hian 24-25 nikuma list ho bi ka kha tatang hian i an le theya i download thei boka kha ani kha tun din muna chuan kan khoi thei chun chu ni a chuan kan hriat tel tur chu tila hian teaching staff kan staff ho zong zong kha kan lak vek khan kan update vek nu khan hetla hian certification kha om vele ani ti kha kan thredon hetla hian hetla ron kala hi aron kalle hon nga kila I chiar ve rim te ang aron kalle don ta hian attention if no teacher are available in the school user may update the HOS detail hetilai bi ki HOS bi karon soina ni chu chuan tilai hian add new or delete any changes in teacher and non-teaching or VTP detail will automatically change the school status from certified to not certified. Ta hian tuna hian zirtir tu zong kha an detail lo update veka I certified vekta mo I certified vekta amaro chu I certified vek nuwa khan zirtir tu tharan lo om emo ron lu bel emo chua kamo an om khan I khoi dang lam le ta I khoi dang lam le chi khan hetila I certified kha not certified in automatic in ron om le ngal do ni chu chumi om zia chu tuna hian I zitir tu detail zong I ti fel vek to chuan I certified theya mo certified in da thei I da ngal thei amaro chu khoi dang lam tur om ni chuan I khoi dang lam rol khan certified hi not certified in ron om le nga I khoi dang lam I zo huna certified ti le mayang kha teacher module bi ka kan soi thei chin chuni se video thui hreta kan mamo la ya kha a omna te hre chiang le en non te kan mamo chuan a omna lai vela kan zu khai chok mai do nia hello ne